du tak ilo thleng ta mo tin hepa hian alo tirangot maya a kha thiam lo khop mai enge hetai ti na han zo chianga ma se chang thalo chuan angam ngal maya chuta a hlau to dewa min khoi su ati po chuan poisa ka pevek to lom tin abo ti tamaya chuta henu hian vuak tumin a han tin ta uaya lok katlom atoke ti chuan a kha thiam ta khol ka le moment ni mo atia ka khilang che khol gal kan nilawa helai mun hi chol man nan ka bukani atia avamak ve ke pun ka buk ve tho sin tin hepa hin asoya mai che hian hey ka buk na po tin a phone mi chu han entira thren teu poisa hlo turin iril wa boi vem win zo ti hi ilo khato nga yem captain cool point a khel vesin a chan chu he application pakhat leka hian game za ai tam khel tu oma ti chuan ang tin nge khel dan chu lo enang o win zo tim mania hian ikalanga I game du I thlanga tuna ludo ka khelang hian en la game in trona bidang po an kon lut ve zela ti chuan a in tron ta A few moments later. ti chuan ka chakta poisa tak ka wallet a kon lut ta bokani ti chuan wallet a hian ka lutanga poisa chu ka withdraw ta kha jong kha ni a olani ti ko adang zalai I du khel theya ka rom te cricket te pool te le adang te po khela game ang khan poisa dong theini ti chuan he game hi download la poisa chu hlo ton ro le video description a hian download na link chu a omang ma se he pa po hian a book na chu alo nei ve thlap tho ole a try call gal kan ro di khe to a ti chuan min va chua san la ka lom hle ang atia ma se do du bi khau lo ka ma sa zok lat atia anin nel boy ton ta chuta amut bu da tu lo kala ani da chuan nu pai mo tin hun nom takin mang do don nia atia thil khia sula omani kapu tin mai che hen asoya hlei nem mi pa hian bedroom he buka nang en sitting room inin thurwal ni lom ni ti chuan a fedem a han tiliam puata chu tiang chu dik do nam ni an han ti po chuan hlim tak khanom ro hlim takin lem hun ani tin a kal ta dei waya chuta mai che hian nang thu thlenga imunga ke chu bedroom lama tin a lu ta dei mai chuno chuan thla te han la vela ma se mi palo ve chuan ati buai zel maya khoi nal de vin klo lak sok zok lo long che tin thla lak pa chuan kopui zong lo kalem ni a han tia ni lo ve ka kopui tlan san turan ka lo kal zo ka ni a han tia mi pa hian I kopui chulung lengin a omi be se ni mo ma se ani me don lo nia lunga ya tir dan chu ka thiam alom a thiek turan ni omanga hi tin thla nan la do na ilan dan khi nuam ti mel lo lat a kha thiam don asin nuam ti mel de vinom te che han tilia ha to ke tin phone chu lak saka henu hian dan ken hian I deadline ngai saki hlau lo mo una po hianin mani in sit na inei ro ni nge yang imi je hi atia isoi dik lot lat ti na changa ani chu ti na kal san ta ni zan lo ni chuan thalak te chu han en kuala chu te dai chuan kha mi pa khan mei chedang a kon khoi du ta ka lo ti boi deuh che ni mo han khoi chho wa ta nge tin in chung lam la chuan an chho ta ni atu ka lo ni chuan luna bu kan lo chuka na chok na te pa em ni zan thil tlang te kha du em a han tia ka kha chak lem lo ve atia ma se ka in bual zo kha ka phone le ka wallet abo dei maya min rok sak min ka khia chuta I kho sak dan nen chunai mil tok viol lo ni o atia anemo mai chia zo kin nung chang moi min khil voi khatna ni
ibial pa chu na then chan chu ka thiam ta mai a chan chu in in om don em ani hi a han tia i khet swal deu min ren om lo san wanga then ke ma zo kin ka then tin asaya chuan thu dik khe to a min chu san to te a han tia zana lo nei chuan hey wen ka lo ke nga sin i du zong ko khe lova ka lo lanual mai tin sen kha lo hong la ka lo kal va don ya ti ta ni ka hui dang che email hi cheme lo ne ya tin mi pa hin a soya me che hian i ro i wang nei chu a han tia oi wang ni lo ve lo ngoi lok te tin dak thlang avala hei en la email to chu a chiat me lo hi han te le a kalome trong kam thai man wang khan tin a soi da ta ni ti chuan he pa hian ni me nei soi kha dik ka tet lai hian nu la pa nei lovin ko ma chu wangin mei chia hi ka hlim na nen ka nga ya ma se chu ka hlim na chu kala zong hu thei lo nang e goi dang lama mei chia ka ton to ang ni ve lawa ismata i fel fa ya irin tlak nen ka khoya tin an lo kai dun to deuh bok nen an in fop ta nei atu ka han ha chu kavan a tak ti nei ngai to chuta abial pa ngai zo khalo kalin ingi ron ti don na than tia ai story ha lo ena helai mun vila hi nekal ti kalo huwa hun kan mang don kha to sia ka ron kal ve top ani hi atia the story mo wang mo local atia nilave he thil petur ze hian kalo kala nei ti in pangpa kan pe a ente kalo thiam lo ni nang ma hi ka du tak chui ni tin chu ti lai tak chuan breakfast ka pe to e tin pakhat zok kha lo lang lol maya eu tu nge hei a han tia David hian ke po chu ka zona ni tu nge ni a han tia chu ta tom hian hei hi moi ex kha a han tia i thala khai upload lo ni mo tin David chuan lok nang ni pani hi tin sei zom han tuma ai rin dan khan ne mai tin tom hian a soya David hian mi padangi met pui ti kheturin mel tam tak lo kalmo ye walak tlak lo ve om du teu heta hinom hlenula tin han an khum dona ma se tom hian a nekta chuta anam chuak ta ni ke ma in min kalson to su ti chuan in kalson to lawang ati ta ni anni pani hi an ngai zong chun zom chota kan ko pui te nen hian kan in kar hi abuai thina a chang chuan in ko pram lo tur te hi kan lo in ko pa ni mana midang ta na chance hon te po hi angai chang om kan ko pram pui tur tak zok hi kongka kan lo khar tlat ani mai theania